July thla kumsang kha zakwa sangkwa pariata khan kumsom pariata upa zangjeo me lekha thiam tak mai chu Shanghai International Studies University a lu tura thlan ani ve hlau maya ani hi no pangti ani lai tanga thil tum chiang tak pakhat nin chu ramdanga zirna sang zok zir tura kal chhuwa hi ani a chu a thil tum chu ti nge tuma wang chuan university a apply lai hian Master of Foreign Language zir atum tabok ani hei ba ka hian zangjeo me hi an chung kwa me chom chun ani awangin a chung te po hian a zerna chu an ngai to pui mai ba ka an thlop hlum hle maya chu ti rol chuan an chung kwa hi ombe thei tak ni in anu le apa te hian an chung ko business chu an boi pui chot thina wangin le ina an om tam man bak lo awangin Xiaomi enkol tu tur chu housekeeper an lak sak to pa hei wang hian Xiaomi middle school le high school akal chung zong kumruk chung khan chu an housekeeper chuan Xiaomi chu enkol top thinin a thil du zong zong chu ati sak vek top maya amai ro chu Xiaomi hi me se fel tak le fing tak ani awang hian anu le apa te tan chuan an lungai na to le boy na tor po eng thil ma a thlen sak ngai me lawa ma se Xiaomi college akal nuwa ama shanta ka khan an in le anu le apa te chu angai thele maya chuwan chon zantin anu le apa te chu before thinin achang chuan Xiaomi chu lungche em hian anu le apa te ne na phone an in biak lai chuan a tap se se thina chumi wan chuan tum khat phei chu anu chu aum na chuan ronjin lokin anu ina thakhat don en kola aum pui nu hian Xiaomi chuan an college nun chu nom atibe chan chau ani ome hei ba ka hian anu Mrs. Dawo Saidan chuan an housekeeper chu me che fil tak le mirin om tak ni na soya in Xiaomi Hong Kong a komni chung college akalai khan anu le pa te chuan kar ni dana Xiaomi chu batlo ze in anu a phei chuan thila ul samjok nan ti in Hong Kong a chuan inam le nge bok ani te chuan Xiaomi hian kumsomi ani lai tangin lam le zailam hi alo zir dai to a chunga thil thiam te chu an college a activities a te chuan so thinin thian po anga ta phian maya chuta ama hre chiang deuh tu te a thian te na an seidan chuan Xiaomi chu me che fel tak ani thole a seidu zong chu ze boy vak lawa soi pop pop thin mi ani thu te an soya ma se a chang chuan a tho chu a do ve the em wangin Xiaomi chuan a do wang ring po ni lo hian midang tiril ro po chu atin a fo maya chumi wang chuan mi tam tak chuan Xiaomi chu an nei that ngam lo pha thin bok ni in an soi October thla kum sang ni kuma khan Xiaomi chu foreign language training program a akalain mi pakhat James anen chuan anin tong hlol maya ani hi international student ni in United States om ani nge a te chuan James anena anin ton tir hian Xiaomi hian ngei zong nei lam hi ala ngei to ngai mi ulwa ma se James a fel na le ngil ne na te chuan a hne hle ani ma na reilo te an pati chuan anin kom ngei ngal ta hle maya anu a phei chuan an college campus a thing hmuna te chuan kal thinin movie theater te an kal fo boka chute an chuan hun te chu liam ve zenen Xiaomi chuan English chu a thiam tel tela anu a phei chuan James a fiam thunui za thlak tak tak tele anun hlim thei tak tak te chuan Xiaomi chu hne ta hle in James chu a du ta hle maya amai ro chu a thian pa James chungchang anu le apa te hne na a va hril tum chuan anu le apa te hian Xiaomi hne na chuan in ngei zon alam chu langai to tam lo tur le azirlaya chaw chuan a ril ro pe she turin an lo hril thonga ma se chu thil chuan an patnia anin hmu thina chu adal chong talo ani heti lai me khian Xiaomi classmate te chuan Xiaomi in ramdang tlangwal mel thatak mai ngai zonga ane ni ti an sha chuan an lo lom pui hle maya chu thil chuan ama ngei po chu ati hlim tak zet ani ber amai ro chu a thian mi pathen khate ro chuan Xiaomi chu thuron lo pe in misol tak tak an tam to awangin ramdang mi palaka le ngal chuan phim khur hle turin an lo shil ve thina ma se chu an thuron chu Xiaomi chuan enga ma ngai lavin alo bing khon thadu lem lo thong ani te chuan Mars tha kum sang ni som pakhata khan James chuan Xiaomi chu abial nu ni tura somin rose par moi tak chu apeta a heta hian a masaber na atan andom roma chuan a fop ta vong mai chuta Xiaomi po chuan thataka James a phone chu lo changlet ve bokin hun nom takan mangta a ma se Jameson anin fo la ya
ai thui kalatum le chon zeu me chon lo du lovin James chu adang totlat maya chuta James hna chuan a zirlai chu ada masak ber thu soin zirlai anni chung chuan an pani in kara chuan thilian tham engma thlen theilo tur tho chu chiang takin a shil takngal boka heta zeu me thu saite awang hian atira chuan James chu alom lo hle maya ma se Chinese culture te a hriat tam tel tel ta ka chuan zeu me thu sei chu pompui vele ta thobin anin kar tho po chu a chiat pha ta chong lawa te chuan James le zeu me te chu anin mo piangin zeu me chuan an pani in kara chuan thui tak kal adu ngai lawa chu thutluk nga chu James po chuan thata kal odong songin zeu me du dan te chu a pompui ve mai boka chungte awang chuan zeu me chuan James a mo dan chu thlak dang lam ta in chu abel pa James chu mi thatak le mi paza taka chuan angai tak mi amaya te chuan July thlakum sang ni pakhata khan James chuan a zirlai te chu zir zauta in United States lama chuan a lit le ta a ma se James chuan Shanghai a om zeu me chu angai thei le maya voi tam tak phone manga wa be thinin aril ro thu om tele angai zia thote chu zeu me chu awashil thina chuta zeu me po chuan James hna chuan angai zia thote chu alo shil ve bok thin ani te chuan hemi nu akum le marcha kum sang ni pahnia khan zeu me chu Shanghai company pakhata intana a tholai ni in James chu ama motorin United States atang khan Shanghai a local ni ti chu a hreta thut maya heta James Shanghai a local hian zeu me chuan James le anu le pa te chu in hmel sha te na te nin zeu me nu le pa te phalna thlap hian James chu zeu me ti bula chuan a cheng ve nge nge a ni kha chu James le zeu me te chu inan omlain James chuan zeu me chu a hnung lama tang hian ba ko in a fop ta a chumi hnuwa thil thleng le te po chu zeu me po chuan alo dang do ta bik lo ani ome te chuan chumi hnu chuan James chuan zeu me hna chuan adam chunga a hmangai reng tor thole a thei to pa en kol tor tho chu tiamin zeu me nu le pa hna chuan angen taroi maya amai ro chu zeu me nu le pa te chuan an do dan chuan James chu US lama le tle phot tor le zeu me ne na ani nei the dan tor bai pui tor chuan an shilta a chumi ni ta ka chuan James po chu US lama chuan a le tle ta ani ti chuan August thakum sang ni pahnia khan zeu me po chu college atang chuan thatakin azir chhok ve ta a ma se hetia a graduate ma thla dewa tang khan zeu me chuan cho chu eitui talavin alwa ka chhoring ba ka apum te chu anom lo tareng maya chumi wang chuan zeu me chu anu nen doctor motora wakalin chuta chuan zeu me chuan thlathum mi nauti alo pai rengani ti chu an thi chhuak ta hlul mai sang ni nulama kha chuan in nei ma a nauti lo pai lo khi thilwang tak ani to lo na chungin zeu me chung ti ro chuan an la thu tak le maya nauti chu pian tir lo mai du in zeu me nau pai lai chu an ti tla zoi ta maya chumi ban chuan zeu me chuan an ha tholai chu ban san ngalin in lama ain en kolvat ba ka Jameson USA a hruai theina turata na le khapoimo a sem fel thei hun tur chu alo ngak ta top mai ani te chuan September thla kum sang ni pahnia zeu me visa vel chu an siam zo thei ta shama anu le apa ba ka a thian ti le a chung te chu mi tui la chunga mang tha in United States lampan chuan zeu me chu thlona chuan a chong ve don ta a heti lai hian zeu me chuan ami pa hmangai tak mai James nen chuan anom dun thei don ani ti a hria thian a hlim em ema ma se zeu me na a hriat me lo thung chu anun kong zo zel tura chuan thil hla om tak tak clear a om ani ti le tuna tanga kumli lo la om tur chong chu atana kumshi om ber ber tur alani chaudon ni ti chu a shi om lave ma se hetia zeu me shi om taka a om chan he chu zeu me le James te nun phong in an lo lu tuk wang ani mai theya ani lo poin an hnam dan le an nun dan phong in danglam hle lu tuk wang ti po ani ma na te chuan Jameson zeu me airport a hmuwa a thu sei masak ber chu khoyange kan nau tia om ti chu ni a chu zo na chu zeu me chuan har sa ti taka changin ka ti palutuk kan nau tia chu ka pai tlang talawa engei dan ka zo masak lo che awang khan min ngai dam ro ti na chang ani ome ma se James chuan thinrim tak chung hian engwanga nau tia chu pai tlang lo nge ani han so tia chuta zeu me chuan James hne na chuan nau tia ti tlak chan chu college final exam lai ani thole
azerlaya in thlurbin adu wang ani thuina chang le a chu baka anu le apa le achung te dang po ina naute chu ti tlamai tura an shilwang ani thu asoite boka amai ro chu james chuan zeu mai thu soite chu chuan lam tlinga angai lo tlat maya nun na chu a hluti ma wangin zeu mai du thlana asiam chu angai thiam theilo ani ber james mela thinrim na le lung oilo na lo lang chak chu zeu mai na a mo chuan ami tui chu atlat hial maya chutiang chuan us leilung avoi khadran a airport a chuan lung chetak hian om ani ome ye chuan james ti omna philadelphia an thlen chuan zeu mai chuan james chung tu chungchang chu a shet bel de deuh dewa james pa chuan grocery store lian vak lo ani ani ti le anaw mi pa chu college kal lai mek lani in james ala chuan namu mal tak alo la nei lo alo ni a chuti rwal chuan an chena bul hnaya char sa chuan hna chu wathok ve le zeu zeu thinin a poisa lak lo na bulber ero chu government assistant na a tho atangin alo ni thong ye chuan philadelphia an thlen ter thakhat chung kha chu james a chuan zio me chu united states a mun sang sanga azin kwal pui mai ba ka shopping mall yan tak taka te shwayen thil chi sang sang te a le sak no la amai ro chu an jin hon nuwa ina an let le no chuan james chu aril ro ha ta hle mai a chan chu an jin na khan credit card bill tam tak an nei wang lo ni a in shopping mall a an bill te po kha installment po in pe thei thoma se james tan chuan chung an bill te chu boy pui om tak alani tho thowa a chan chu james poisa lak lo te chu atlem hle maya poisa kholsa anei tam lo em wang alo ni ti chuan zemi po chu aram kal ngai lo na hmuna cheng thut ani wang khan kong tam taka chuan in siam rem chu harsa ati ve hle maya james te chung ko member pathum te chu chuan e tlang ngai lawa alandana chuan chung ko ran tha pathum in khata cheng ho ang mai ni sia in an thlen tir phat atang khan james pa chuan ziomi chu thataka alo biak lo ba ka lim taka lolom lo ve na po anei lem lo boka tum kha ziomi roma chini azo trimen ziomi chuan james ne na chuan apa ne na badil turin ashila ma se james chuan apa ne na chini dil chu alo du ho lo mai heba ka hian anzin a an poisa ba te po kha ziomi chuan china atanga a poisa ken te mang chuan a rol ta veka tum khat po ziomi chu apum na vakin namdoi ina an kala in enkol na ale namdoi mana te chuan dollar sang ni don lai chu an se na ngai ta a ma se james chuan ziomi in enkol na poisa te chu apek sak dole ta tlat lo chu chapa ziomi ni na chuan poisa kholsa ilane reng lawim ni ti in ashirani oma chu thil chuan ziomi chu ati thin rim ta hle bok ani ti chuan usa anom tak nu atang khan james chuan na tho tur chu amu thei ta re lo maya company lian tak tak te a chuan an dil na chu no sak zel ni in company te deuh te po chuan an chhor du chong lawa chu wang chuan ziomi chuan james ni na chuan an na tho tura chuan do tuilu to ko tura shilin na chete poni se a tho thei ve tho te chu thok mai tur chuan ati ta ringot maya ma se james chuan ziomi thu se chu ngai thlak sak do chong lo chuan ziomi ne na chuan ama chom theina tur chu a tho chwa thei tho tu chu a soi mi a amai ro chu ziomi chuan james pa grocery dora chuan na chu a thok ve le ta zoka le chuan philadelphia anon man chu ziomi tan chuan a shi om ta tel tela ma se james ve thung chuan anu pui thar nei chu alo hlok pui ve hle thung heti lai me khian ziomi la chuan a dan chu nuam ti lovin alom lo to hle maya alo ngai rot ve dan kha chuan le kha te zirsom le in dikri dang te po anei bel le tur kha ni a ma se james chuan ziomi college graduate na certificate chu lak sak da in le khazir som le lam chu a soi pui du ta reng reng lo bok ani rum khat phe chu rin lo tak mai in thil pakha ziomi non ti boy le zol tur thil chu a thleng tatlat mai chumi thil thleng chungchang ziomi na aderia ze dan chuan ka khovel zongzong hi a chhebek ni mai hian ka sia ka pasala naw chu ka chunga moilo taka ko sa in ka pasala u naw pa dik tak ani le ngal si ti in alo zia kani ome te chuan chu thil thleng chu ziomi chuan rilru na tak chungin atwa ta sham shama zan alo ni chuan ziomi chuan a hoi sen zongzong som khomin james naw ina a chunga thil ti chu a pasal james ne na chuan soin a chan puina po adil tak ngala amero chu james chuan ziomi rilru na te chu enga ma alo ngai lo thung chu chapa anu pui thu sei te chu alo beng khon sak do lo mai ni lovin
lo hnem na le lo ngai thlak sak na po ani lo boka te chuan James a omna na wang chuan Ziomi chu aril ro na zol em em maya chutia a pasal berena a tan puina le a thlawang a hodu tak silawa chuan Ziomi chuan a chunga thil thleng chungchang chu police ne na hriat tuir atum taringot maya ma se chutia police call tora phone ban lai tak chuan James chuan Ziomi phone ken nai chu ron chu sak thutin James chuan Ziomi zok chu a haulet zok shrip tamai ani ti chuan ni ti liam be zelin thla ti po aveta a James na chuan Ziomi chu avai ni na na solnun le in heta phei hi chuan a ma ai ma khan a chen na ta zok ma a chutianga thila thlene ta ka chuan Ziomi chuan ngoi hle hle thei ta lo chuan police lam chu callin a chunga thil thleng te chu ava report ve ta mia maya amai ro chu police te lo thlen ma chuan James naw chu a lo tlan bo man dei ani ome ti chuan police station a Ziomi statement an lak lai chuan James chu ron thleng ve le in James chuan police chief officer chu a falin avabia a chutia abyak zo no chuan police chuan Ziomi zo na an zo te po chu ti top ta vekin engthil ma po ti zui tum to lo chuan Ziomi chu a pasal James ne na chuan an kaltira ina an shoi hon tir da dei mai chu thil thleng chu Ziomi chuan mak ati hle maya in an thlen nu chuan James chuan Ziomi ne na chuan in soi fe in ka una pa khan ti na chekha atumani lawa email chat ema wangle I it ema wang chowa khatianga I chunga khosata mai kha ani ti na soya amai ro chu Ziomi chuan chu tiang chau chu ala du kho phau lo a in soi fi ana thatak chu ala phut fana ma se James chuan khatiang thil kha a thleng to lawang ti chawin a chang let ani ti chuan chu thil thlena tanga reilo te a chuan Ziomi chuan nau te a pai ni ti chu a hri chhuak ta a chu ta tang chuan James om dan ni chu in thlak ta vekin an pati chuan thil ho te ti a ti chuan an in hau ta rek maya a chang phei chuan James chuan Ziomi chu pothial te a thlak thin bok ani amai ro chu Ziomi chuan James a pasal nei tura adu thlana siama khan in cher to hlema se anu ne na anin biak chang te chuan anu chu tlang taka thil om dan te chu shel si lovin thu eng engi ma chu a soilang le zau thena ma se he hi anu le apa te chu a chunga thil thleng te a shil vek ani chuan an nu ngai ba ka an rel ro a she omne to kang te chu a hla uwang ani pakhata chuti lai mekin China chung te be thung ero chuan an fanu chu ramdanga om thoda wangin in siam rem mai har ala ti nianga in an fanu chu anin biak chang te chuan thatak le to theitaka om tur hian an fui so so zok thena ti chuan hun le ni te liam zelin James chuan chung ko enkol na tur poisa ngai to ngai na a hria to lo ema wangin na tho tur chu zong le in Ziomi chunga a khosak dan po chu ala thalo tel tel boka chutianga na te a hmu theilo ta ka chuan Ziomi chuan na tho tur te zon via na a tho ve tur tho a han sei te chuan James chuan a phal lo tlat mai boxi chu chapa James chuan Ziomi chu hla tial tialin zan tlai tak taka lo hote a ching chawa chuti lai mekin Ziomi chuan ama chawa om chu a hlau thinin James naw chuan ama chawa om chu a khoile du mayang ti chu a hlau thei hle bok ani chutakara James chuan Ziomi ne na chuan thu thin chong tak dang anei bele tlat mai le chu James chuan na thok tora ramdanga kal atum alo ni a chu thil chu Ziomi chuan adu lo ba ka soisel ngalin James ramdanga akal le dei si chuan ani ne na chu engma lo mai ani donia hriat wangani a chungti awang chuan in chungkur in enkol nan chuan Ziomi China atanga a poisa khosa aken de chu an hmang taringota ma se chung poisa te chuan anin enkol na tur chu adai rei lovin poisa te chu an hmang zo ta thoi maya heiba ka hian Ziomi nu le paten an fano Ziomi an biak piang hian China le US time zone ain an lo awangin zanrei nu hian anin bitlang puya ma se chutia zana anin biak piang chuan James chu anin biak na bula chuan lo om ve tla thinin Ziomi chuan thil song song chu a soi vek thei thin lawa amai ro chu Ziomi nu na fing tak mai le a fano ngai to em tu chuan thil dik lo omni ti chu sia in Ziomi chu poisa dollar sing ni lai chu a thon taringota chu vele hetia Ziomi na anu poisa alo thon te adon bele hian arang thei ang bera a college kal na to chu ngai to ngalin James ati na tanga ama thei ang bera chho ba chu atum ta ngal ani ti chuan kumsang ni pathuma khan Ziomi chuan na tak tora fanu singin
chutia nauti alo pian ta ka chon jem chapo chu a hlim ve ta hle maya zeume chunga omdan de chu thlak de bin zeume chu angai sak ta de boka chuti lai mek chon zeume po chu nauti ani hnuwa avun de chu loma thal in a mel de chu a ma ai ma in alo thale zwal chok emot e mai tur hian a mel chu mi de chuan tha an ti em maya chu mai ba ka an chen ang vel mi te po chuan zeume chu mel tha an ti hlom hle ni in an soya Chinese goodness te puin an soi hial bok ani ome te chuan zeume chuan a fono chu a hmanga in anat na song song tele she om alo tor to song song te kha a fonu a hmanga ina chuan a thlak to bek maya amai ro chu komni chung USA om chung khan zeume hian fa pathum anei man ani te chuan an fama saber apian hnu lo ka tang khan James mo chu ein thlak na sa theinin thil hote te a chuan a thinarim thin hle maya Oisalama boina anei te chuan ariro chu ati ha thei hle ni oma ma se ariro ti ha ber to chu anu pe zeume chuan anei du to lawanga atlan bo sande yang te chu a hlau ber ani thung chu thila thelno na chuan James chuan a thei ang to ka tan ve in zeume document poimo tak tak te chu lak sak bekin a thuruk sak beka tin zeume nupuya ane wanga zeume na US khwale tuini na ane thina torte po chu a sem sak du lo lui boka amai ro chu heti lai me khian zeume na nasataka adil nuwa James chuan part time na a thobe chu phalsak ta shamin a theyang ang chuan zeume chuan na chu azong beta a ma se a pasal chuan mi padang ne na anin kom tele anin bibel de chu angai theilo hle thung zeume ne na chuan bum a ol ema bangin in veng film khor hle turin acha reng bok ani ome heti lai me khian zeume hian US so chho san tum na chu la nei lo ma se university a ain zia lu ve thei vele James chu then tum thobin master degree emo PhD emo tal nei theya mahun thatak nei the chu ain be sei hle maya chu ba ka US atang chuan engma zer chhok lawa chena han hon ne chu zeume chuan atum lo bur bok ani amai ro chu zeume chuan anon de chu nuam tak le thatakin amang be tan don che tia a tho pui mi pa pakhat fil tak le zaidam tak mai chu anuna alo lang ve hlul maya chu pa bula chuan zeume chu a thobingin a hlim hle ba ka a boina te chu a shil fo boka epa hi zeume na US ami pathian ko masak ber ni in chu pa po chuan zeume chan chin te a han sha chuan zeoi chu a khongai ve hle maya University a ain zialu theinan te chuan chanpui ein huam tho zeume hina chuan a soi bok thin ani ome amai ro chu chutianga an pahnia anin chen thatna chu reilote a in ngai zona chuan in thlak la thoin zeume la chuan Jameson a haw piang ta chuan chupa bula chuan vazwal ko thinin avakal ta thina chupa po chuan zeume chu lo hnemin a thlawang te alo ho sak boka chutiang chuan an thona te chu ha thlak thei hle ma se zeume chuan a tho pui pa bula om chu nuam ati thinin a khovel ha thlak taka tanga tlan bo na hmun mon om taka chu pa chu zeume chuan angai ta hmia mai ani te chuan hun engemaw chen alia me hnuwa chu pa tan pui na hmang chuan zeume chuan Literature Research Institute in Philadelphia admission chu a hmu thei ta hlau maya ma se chu thil chu Jamesona alo sha chwa chuan zeume na institute na admission ati tur chu phal labin adang tlat maya chumi wang chuan a thil ti tur po chu a thon om le ta tlat mai ti chuan ni ti chu liam ve ta selin James chuan zeume na ngai song dang ani san tlat ni in a heta a ni kha chu zeume chu a thian pa apartment atanga a chhuak che tia chu pa chuan zeume chu mang tha in zeume ne na chuan anin mule to ngai lo tur tho a shilta a hetia a shil chan po hi James khan zeume na mi padang a mu thina ni ti chu lo shadei to in chupa chu James chuan lo pa mu in alo vo ani oma zeume chu a mule ni chuan a tha tur tho in alo vo thin alo ni le chuan zeume chuan a thian pa in mu adu to lo ani ti a hria chuan a ril ro chu anata hle maya ma se thil thleng de chu pom thiam dan chu zirvele wat thawin anun dan pa ngai chuan anung chhole ta a nima sila he thila thlena changa hunrei baklawa hian zeume chuan naute a painon le ani ti chu hri chhuak le in chutia lungai taka a omlai chuan zeume chuan a pasalina rilulama boina engmatal ani chu a ring ta hel boka chuba ka zeume thil hlo deuh mai pakhat chu thleng le in chu thil thleng chu James naw khan an thenam ombe me che pakhat chu alo pong sola bangin police ten an man alo ni a
ma se thlali po zela ala tang man lawang tia chuan James naw chu zela tang chuan ron chuak le dein hetia James o naw pa ma taka zela tanga a chhole chan hi unreleased document atanga alan dan chuan James naw khan rel lam nat na pakhat psychiatrical psychiatrist nat en kol lai ani wangalo ni a heril rolama anat na hi James te chung ko hian anin thla chonga James nu te po hian afati awanga a hriom tor de chu twar thei to ngang lovin amali ama alo in ti hlum pha ringot to bok alo ni te chuan James naw chuan zeo me chu ati boile mayang ti chu an hlo wangin an ina in hnoi berle adot che in kalpona chuan thirin kongkhar an siam top maya chuti lai mek chuan James chuan na tho tur chu alam hu thei chuang lo ina chuan ni tin omrang thinin a u naw no biakina omrang thin po chu James chuan ina chuan a hroi hong bele ta boka zeo me tan chuan anina chuan James nu puile an mo nu po chu ni lovin an chhia hlo ompui pakhat be mai ni in ain she hial bok ani ti chuan kumsang ni pali Christmas ni khan zang zeo me chuan a fa pati na tur chu a hring le ta a zeo me chuan hospital a awm lai khan amale a fathar te thlak chu anu le apati po abathon ngi ngi a chuta chuan thu pakhat ziak telin chuta athu zia chu nu pa ina kalo hong do to ti hi alo ni ma se zeo me nu le pa te chuan zeo me chuan fa ani le ta ka wang khan inlam le anma ni chu angai ve to maya chuan an lo ngai thung chuti lai mek chuan James ril ro lam la chu a boin sa tel telin a chang phe chuan ama chau chuan a thut ngai hian a thuring thina enge a soidi po hria thelo hian ama te chuan phun le char char thinin a chang ve thong chuan a thin chu a chathe em ema thil hote te ate chuan thin rim thinin tharum tho hial te po a ching le bok thin ani chumi awang chuan zeo me chu a hlau thong ta em em maya a fa te chu an him jok nan ti in char sa chuan awada ta topa chu mai ba ka ama po ina anin chu a chwa san pat theinan chuan kong chu angai to ta reng thin ani heti lai me khian James chuan engdang ma chu ngai to thei to lovin zeo me chuan a chwa sanang ti chu a lo hlau hle maya chumi wan chuan zeo me chu akalna apianga a zuireng ba ka pon lama na thoka chwa po chu a phal ta lo mi a chumi wan chuan zeo me chu ni tin mai chuan hlau thong im ema anon chu mang thinin anina tanga arang theyang bera chwa the chu a thil du ber ani a Jameson a ven jeng lo chang piang chuan Jameson a document a thoruk sak ve te kha anina chon zong thinin a theyang ang chuan ma ala a ma se zeo me chuan chung a document te chu a mu the chuang lo ni kha chu zeo me na newspaper te a en kol lain job advertisement pakha chu a mu fo ta hlo maya James pa grocery store kha thok tor du ni in chu thil chu rem chang a zeo me chuan ala ve ta a te chuan chu ta tanga reilo te a chuan zeo me le James te chu James pa grocery store chuan darkar khata dollar nga le 50 cent lo turin an thok ve ta a an wa nei ni a phe chuan chang then kha thitep to te chu ina an hon thei boka chutianga an tho ve ta ka chuan an ni tin mamo le na ba ka poisa tle ma zong da thatur chu zeo me chuan anei thei ta hlo mai amai ro chu zeo me chuan James pa ni na anin komna a James chanchin thuthin thong tak mai chu a hriat bele tlat maya chu thil chu James chu atle ro laya jela lo tang ve reng to ani ti le jela tanga a chwa hnuwa chuan aril ro lama boina na satak ani dan te church lamin James chu an khong e wangin omna tur hmun le ele in tiba ka ain en kol na tur te an tum sak vek boka chu mai el ni lo le kha azir zom le zel theina turin scholarship te po an pek tho te le Sanghaya Kolesa akal the chan po kha an puina awang ani tho te chu a hre chok tatlat maya chuta James pa soi zel dan chuan atira kha chuan Jameson ril rolama boina ani te kha an in koldam vek to emo an ti a chuba ka chuan chaina nula afapa ina alo hon pui po kha a me chha zo khan an fapa James chu rem chang aron mang ve mai maya angai thu soin chumi awanga je mai po kha lo be thalo ani thu soita a ma se zeo mai na ator na sajiali a thei top choa an chung kwa cho hui khom sham sham atumani ti amu khan zeo mai a mu dan de cho a thlak le tak thu te soin zeo mai chu a fakhle thu chu a soita bok ani ti chuan hun engma chena liam le hnuwa James a boy tak tel tel hnu chuan James pa chuan zeo mai hne na chuan a papa chu hospital a hruai tur le tanpui adu thu soita a
ziamei po chuan James sapa thil tum dan dik tak ta chu a hriat lo awangin le James sapa chu paril ru tha le fel tak nia a hriat awangin James chu hospital a chuan ada tir ta ngala amai ro chu ziamei na a pasal relief center a ada zo hnuluk a hian chumi zan vek a chuan James sapa chuan ziamei chu a khoi bi le tlat mai heta hian ziamei chuan James sapa chu dan po tum boi to lovin police ne na po chuan a report a bok hek lawa James sapa chuan ziamei ne na chuan farisel tak hrin sak tura ngenin chutianga fa hrisel tak a hrin sak theini chuan chaina a hon tir le tur tho a hril ani ome heba ka hian James sapa soidan chuan anuna a thil ti pui bre chu papa pahni rilrolama natna nei alo nei kha ani ti na soya le chuan James sapa grocery store na a thola hian rum kha chu ziamei chuan atlan bo theina turata na chanpui theitu tur mi pakhat chu a hmu theita hlau mai le a thona grocery buldor se a chuan bus pakhat chu ron accident in chumi wan chuan thil thlen dan te zot fia turin ziamei po chu police chuan police station a chuan an ko ve hlau maya chuta chuan ziamei chuan bus accident a an tour guide zinga pakhat chuan mandarin chong a hmangani ti le Chinese alo ni ve reng ti chu a hreta a chutia arin lo taka Chinese mi alo om ve chu an chena province Hilongjeng province ami alo ni ve thauti ta chu a hreta boka chu tour guide chu alo fel em bok ne ziamei hodo na chuan tour guide chuan ziamei ne na chuan engthil emo chena a thon do le cha do te ane le nei lo te chu a zota chu thu a hriat ve le chuan ziamei chu ami tuitla in a tap to soi mai a chan chin te le om dan te chu atlang pui te chu hrel ta ngalin ziamei chuan chunu hne na chuan anu le apa te chu watlo sham turin a hril te boka chu mai ba ka a chan chin te chu wa hril tu le chaina a hon le adu to tho chu wa hril turin a cha ta ani te chuan chunu po chuan ziamei thu se chu alo ngai thu tak le maya an accident awanga boina an to te chu an chen fel nuwa ziamei thona grocery store a chuan valet le in a chan chin te chu chiang jokin awa zot le ta boka chu vele ziamei po chuan anu le apa te le khathon tur chu lo ziakin chu le kha chu anu le apa te hne na peturin angena amai ro chu chuti lai mek chuan James sapa khan ziamei le chu bus accident a an tour guide pakhat te chu anin bereng ani ti chu lo hmur ringin chumi awang chuan James sapa chuan ziamei chu arukin chaina alet le mayang ti chu alo hlau hle maya ziamei chu avengun le zwal hle bok ani te chuan chaina lama ziamei nu le pa te chuan an fanu in lekha alo thon chu lo hmu be in chuta tang che chuan ziamei nu le pa te chuan an fanu chuan mirama boina tam tak atok ani ti chu an hrive ta chawa amma kha chuan an fanu chu lekha thon tam tak an lo thon to thina ma se chung an lekha thon te chu a chan let na an mu the reng lo phone call manga biak an tum po chuan an call thlang thei ngai lawa amai ro chu James chuan chung lekha thon te chu tum kha chu lo chang let ve in chuta chuan kan omna kan in son de ya kan address thar chu kan lo la thonang chu ti in alo chang ani ome chumi wang chuan ziamei nu le pa te chuan an fanu le a pasal James ate chu anin sonna vela an boi ni ringin an be theiri lo nia an lo ngai maya ma se tu na chuan thil om dan dik tak chu hreto in an fanu an bia ka pianga aron tap ze thin te kha an ngei to chhuak thar le ta a khati lai khan ziamei ta chan kha chu an in le an ma ni chu angai wang mai mai ni khan an ngai ni kha chu mai ba ka ziamei nu no fel tak mai khan a fanu chu ati lung leng zol mai mai ang ti a hlo wangin kol po kha a kol tam do lo kha ni a ma se an fanu hne na tang nge ya thil thlen dan dik tak an sha ta ka chuan an lungai ta em ema chu an le khadon chu an fanu ze nge ani le ni lo chu hria chen ma sak pho chu du in an fanu ina le khathon alo thon anu an tour guide chu ba mo thwain an thu hria te chu thu dik tak ani le ni lo te chu an zo ta ngala chung an thu hria te chu thu dik nge ani ti an hria ta ka chuan ziamei nu le pa te chu an ril ro an dun hle ani te chuan ziamei pa kum somnga pel chep to po chuan a fanu chan chen a hria chuan ama le ama chu a in thiam lo ta hle maya aril ru ana in ama po chu takhat chunglek chuan alang upasot reng boka te chuan ziamei nu le pa te chuan an fanu chu chan chho dan tur kong chu zong ta ngalin heta hian wa nei thlak takin ziamei pa chen pa chu business thila United States a chuan akal don ani ti chu an cheta hlo maya
chopa chu an fano zeome chu wangai event tura shilin chopa chuan zeome omna an shat nun ber na mun Philadelphia chuan azong tan takngala ti chuan hetiari taka sonnuah hian zeome chu bazong muhalin a dan te a han mo chuan chopa chuan Chinese embassy lam chu bipop ngalin zeome chanpui thedan tur chu azong takngala hemai ba ka zeome chu Chinese attorney te piak sak ngalin achunga thilthleng chungchanga chuan thuron te ala ta vek boka chuta attorney chuan zeome hna chuan Jameson pon cho a phalo thina bang khan chu thil chu police hna report theina thil ni in a shila ma se chu thil cha chuan zeome boina te chu a chen fil sak theilo ti chu soin police chu ama vek him tura engtiklai po a abula an omreng theilo tho chu asoita a tin zeome attorney chuan James chung kwa ina ril lama boina an ne wang khan zeome chuan athil ti tur poimo ber tur chu ama himna ngai to chu ni ina soya attorney chuan zeome hnin a chuan a pasalina a passport le a document velte a da thatsak chu arang thei angbera zong muwat tura shilin azong mu theilo ni chuan chung document te chu dil thatle mai angai ni poa an dil thatle mai tur thote shilin an document poimo angte an mo thei vele chuan Philadelphia chu arang thei angbera chhuasana China a letle wat theina turin thilte chu alo boi pui ta bok ani chuti lai mek chuan China a zeome chung da chuan an fano chu thi hla khopin omlo ni ti an lo sha chuan an tho te chu alo veng hoi maya zeome attorney nen chuan in bi pobrengin attorney chuan thil om dan te chu chiang takin zeome nu le pa te chu aron shil ve reng boka chu mai ni lovin ama saber na atan zeome po hian anu le apa te chuan an hmangai hle ani ti le ramdang mi pasala ane wang khan an dem via lo ani ti te chu hreto in anu le apa te chuan kong engkima an chanpui reng zok ani ti te chu a hre chuak thar le ta boka te chuan January thakum sang ni paruka zeome na apa pathum na tur ani le tak nu loka khan zeome chu damdo ina om nge ngai khopa damlovin adam doin omna te po chu thak angai tho James pa hne na chuan a soita a chuta James pa po chuan zeome in tlan bo Sunday atumani ti shimya lovin zeome damlo na awang chuan doctorina titura asoi ang zong zong chu alo pompui ngal veka ma se heta James pa ina ashiat mi lo chu khang thil zong zong te kha zeome atlan bo theina na a attorney ina arwa mana siam vek alo ni reng ti kha ani ome ye chuan zeome chu Los Angeles a thon ani ta ka khan reilo de chung chu damdo ina chuan enkol zui ni a amai ro chu January tha kumsang ni pasaria khan zang zeome chu China chuan thlok le le theita lovin chuti lai mek chuan zeome attorney chuan zeome le James chu anin chen theina dor le kha vel te chu alo boi pui vek boka te chuan China thlen nu chuan zeome chu anu le apati nen chuan in hmule theita in an in a thlen le ta ka chuan zeome hrisel na po chu a tha chak ta hle boka chumi hnuwa zeome chuan har sa tak le shom tam tak tora anu na man hnuwa na sa taka a be le ta wangin anun panga chuan a le theita a zalen takin anun te chu a hmang le theita aloni zeome chuan zirna te po chu chhon som le in Shanghai a chuan master degree chu a zer som le ta a tonma a aloni tumchin ni theitur chuan lekha te chu a zer thale ta ani ole khang kan thungai thlak ta ka khan zang zeome chu mi chewa nei takani a anon shom taka tang khan anu le apa ten na sa taka an tran puin awang le Chinese attorney fil tak le thokrim taka wang khan a chwa thei phata aloni a zeome chan chho ani lai khan zeome chon hoi sen takin apma a boina omde chu apal tlanga ma se thilpui takle in chir thlak tak mai chu a om be lo theilo zeome chan chho ani lai khan ama chokha chan chho ni in afati pathum ero kha chu US a khan akalsan angai ta sia ti chuan annu berina akalsan ta ka chuan zeome fati pathum chu chung ko ke chiale nom lo taka an seilen angai dona wani thla taka poster homa anda ani chuan an mani mangai tak to le thataka enkol theitu to no le pa an ne ve thema na ma se chu thil chu a thleng lo ani chuan zeome fati ma hun to chu a eng lovin lungai na hlirin alo mak don ti na ni a in internet man tir ani lai khan hemi chungchanga hian article tam tak je ani ta boka ma se khati lai khan
digital media lam ala thattok lo awangin Xiaomi fa te thalak le an video te chu hmuh thein a awm talo ani.